tum kan video chu ma jin na sat deu awangin video quality du thu sam lo hle maya thir tu da hriat thiam na kan ron ngen na sa ani he helaya thingfang ma nu nun tlan mek tu hi vahai ani a vahai hi mizorama sawawang tak ni to te poin alang helai zawa hian vahai som ni rolvel an om meka he tuna nu nun ra thingfang hara atlan mek na hi pusil fakoma huan ani a helai vela hon nei tu te hian vahai hi an tin na ngai lova an hum hal tata chuti roller chuan an hun thlai an thar tur angte thar thei lovin na satakin an tuar ve a forest department lama te tanpuina aum thei lo te be sein an han zot thina tanpuina an be sei ang an mu mai thei lo wangin an hun thlain atur na sate ma wangin ati triddan an ngai tu a seiru khet de mangten abul vel te an pera tin thang te an kama an oka an opo an chuale zela chuting chuan an hnat tri thin ani. Hi guys, India. Hi, Sawa. Kan hua na lau owa. Hey. Tha kan la a an sikan in ena an infiama an nupa in an chudu na Nupan an na. shama they are playing Ate uma. Thầy hai bữa lạc hai là lau oma. an futu na ein chuka an chuka Anin suk lawa.